keima thingtlang pa ziak tu puda ro kima he in do na muala dam ka chwa ve nge tuma khopuya ka input lu ve don lai vela kanu le pa te thumin cha ngun ber pakhat chu thian swal laka phim khur hlela ti hi ani adik not mai mihring hi mani maya khosa thei kan om lova thian te nen hian nuna fam kima hlimna le lomna te kan nei pha a mi pa ngai kan ni ve na tur chuan thian kan mamo kan nuna tu tiang khopa mi poimo an ni awang chuan thian swal kop chu kum kha chor lo na po ani thei sap thu fing pakhat asoi tu ka hriat tak chi alo thian thatak tak chu adik lo lama kan tran lai po a min tran tlat tu hi ani ti ania he thu hi aril ngotin ka hra thin thu dika kan tran po a kan lama tang du hlek lo an om laia adik lo zo ka kan tran lai po a kan lama tang lui fan fan te chu an hlu ngei tur ani chu tiang thian chu keipo hian ka momo khop maya ma se kala mu thei tlat lo ani ke hi zong ka van duai ema thian hi ka nei fu hlei thei lo kanu le pa te thumin cha thian swal laka phim khur hlela ti te kha chu ka bo chena sa ta khop maya thudik lova ka tran po a kalama tang tur te hi chu khoi lama ka om lo hle ka min rel zui ngal mai chi ka dik lo na le ka tlin lo na lai zong ngat ngat chi le ka fam kim lo na lai mi hne na soi chak ngoi ngoi te ka han kop ta tlat mai hi chu van duai thak takani khum beta ka dam lo ni kho a min nei so tur ringota lata ka tanga lo kal wang wang pe pupi era te tai mak na te hi kan mel sha lo te tai mak dan phung te ni jok se la thatur hi ania ani lo vek le min nei za do ani po in sai chuak kher lovin min lo nei so ve mai mai se tor te po zia de mai thaya min nei so tur ringota an lo kal wang wang thu mai chana min han hril sat du mai te hi chu eng tianga don son tur nge hria thiam har du khop mai he pa bok hian ti tak zeta kadam lo tel liter khatin min kan to bok dam lo kan na ka hriata alamak bera in mu sit na nge zeng nge ka hrelo hritlang khosik satlia wang mai maya ni khatlek office han kalpe lo te hian phone na men lo hian an lo phora kanat zual zel bai sei hian kan chan chin an ron ngai vena izwale mang chumo ti te hi an sms thon du zong ania an lo rel ve tur ni hlek lo mi son veng thlanga phom tur nge sel su ka phur phei tur ti te thleng hian in hnial na nan lo mang ve man zia hetiang chi ho zing atang hian nung chang moi zir chhuah chu har takhani mana te ka chuan pain ngai tlom tak mai mani in fakshe em mai te po ka ni ve thin ma se tu na hi chuan ni khwa lo tak ka ni to kan sual na thian te pu tum phet te hi ka thil du lo zong tak mai ani thina thian te wang ni lovin ke mani kan dik bik lo wang ni maya ka lo ngai thina ma se alo ni hlek lo ti ka hreto ke mi fel tak thin hi ka lo ni khwa lo tak em dan atang hian chu chu achiang reng hetiang ka lo ni tak na chan hi ka thian kom te wang liao liao ani tuna ka thian te ka char ma te kha chuan mi in ka thu ziak chung changa tong kam tha min han fak der ve te khan in ngai tlom takin chutia mi ke ni thu zia ve te zong enga ma ani ve tak tak lo ve te kha ka te ve lom lom thina chu chu mi pa ngai ti dan tur po ani renga ma se tuna hi chuan ani lo lama ka lo peng zo ve ta a mi fakhi ka ngak man ta me ulo chu chu eng dang wang ni lovin ka thian te hne na tanga ka zir chhuah liao liao ani ka thian te zinga hian in ngai tlo min om zia anei lova ke ni te lul te chu kan ti dek dek to chuan por fa hran hian nia nang ve mai mai hi eng mai ni si lo sel su khwa mai mai le ngal an lo ti chhun zom zung zunga an mani an in faka in ngai tlom na in hmuna chang lo chu wangin ka thian te zinga din chhuah dan kong om chhun chu thei to pa mani in faka kan ro puina lai om chhun ang ang te soi ve chiam hi ani mai ka tong kam man hre ber mai ke meu ti te hi ka ching ve ta chu tiang thil thalo tak mai chu ka thian te hne na tanga ka zir chhuah langsar tak pakhat chu ani than khatin leng zem thal theilo chan hi tu huila ran zia wanga pu thlu kan tum ngar ngara ke ni te chuan kan ziak ve mai mai alom chu ti khati ti lam hi alang lo
an rin thu in mipuin two wheeler an hlut zia an han soi chiama a top lama chuan mahni ngei po in tak tak emaw an han ti zuia mahni in soi ve du lo chu kan chan hi chaw tol tola chu tiang vel kara chuan then katin leng zema tel ve hlek lo Sherlock Holmes atanga ron tranin engtin tin emaw leng zem hral thei chana ron in talu an tum ve ngar boka an thuziak mipuin chiar nuam an ti zia le an thuziak a om thla pianga leng zem hralan bik zia ti kha rin thu tak mewin an han soya an soi tak tak chuan tak tak emaw an ti zel to mai si chu tiang huna chuan lo thei lovin mipuin khum ke panga nei an du zia te tuiri hum leido ngaina man ti zia le kanaw ma puya wanga leng zem ka hral hnem zia te chu rin thu ne na chawpol tak meu po in a soi ve lo thei to thin lova dik tak chuan pupi ala hian leng zem hral that lo hi chete po a hrelo kei po hian ka shafum fe bik lo lunglen ti ang reng thu fa sha te a zia ve sek hi mi nan chiar pe tak tak em ti po a hremi alo ka thuzia ka om thla hi chuan mi hian kholaya leng zem hi an keng sup mai ani te hi an ti por viau ringota ado thu sam hi athu tak aw pui vak zel mai ani thilpoi tak le thillom om tak te po hi a om ve thina thilpoi zinga poi ber pol pakhat chu pathar nen kan lo in soi thei siak lai tak maya two wheeler zia na kopi hlui an ron zong mol kha ni mi in two wheeler an nin zia le chotak khu ka an khuk pui lo zia kha ka thiam ang tokin ka lo soya aziak tu pa la khan a thiam ang tok aya na sama in two wheeler zia wanga leng zem hralanom zia le zia zom zel tur anor na anasat zia kha alo soi ve boka chuti lai tak chuan tlangwal pakhatin two wheeler omna kopi hlui leitura ron zong tamau maya inchung lam hoiwa a pathara han thu ing eu vel kha chu mo hre om ve takani hundang ni dang po atam te reng nen kha tlangwal khan enge mo hriat te reng ni pathara om lai kher khan ron zonga ka ngei dek do ka sin o ka hnial hne tak lo pha le ngala han hnial le don ngel po in tikhan tu thuziak nge mipuin an hluti chu achiang renga lom ati zo a katan tran kho ngai na om to lo chu tiang vel ho chu kamikom an ni miawa wangin tuna hian mi ka ang tamang lova ka mel hriat hlek lo te bula po in soi thei chiam mai ka chin pha ka in chhir tak takania o voi khat po pupi ala nen hian bazar bung ko na dor lian ang reng tak pakhata kan lenga angak tu te nge leng ve mai po ka sang hlom lo mi pali panga ve lai an oma kan han lut phata in soi thei siak kan ran le ngal ringota a phor na tur tok lek khan chu mi tha leng zema athu ziak ngai na man ti thoka an lo soi zau maya ani la chuan adan pa ngai te in athu ze om thla a leng zem hral kal thin zia kha an sarmon zui le ngal zata kan buai le zo ta vek mai ani aya min hmu ne blutok bik lo nan thei to pen tran ka lo kho ve ngal zat boka han du lo viau don thin mai la ati lo thei bi ngang lo ani thian ten an zir miau lo chuan kan len na te la khan mi pa ngai enin min en lo ti hriat reng hian min nui ngeka keini pahnih la chuan nuam kan ti tak tul tula khwa hi war lo thin takani a hnuah te po I thian pa kha ron len pui le te an ti ania chola ron ei te u an ti te chu ala ti tak sura len le na chi ani to lo an dor ko taka kala piang hian min lo nui zia to mai le ngala hlim nui satli ani hlek lo keinin zirate somate mel te kan hmu a kan nui zatlat ang deuh hian min lo nui zatlat to a in nui hi chu anuam ma se zata tel hi chuan alom om mi alo chu wangin mi pa ngai tan chuan han len non le ngam na chi ani to lo ma se mi pa ngai hi kan ni ta chi alo chu ani bera a len te po kan la leng le thur ma na thillom om deuh mai pakhat ero katong ve to mi fel tak pakhat dikna tran tlat mi ma ni rir dik tak soi chuak mai chi a oma chumi chu ma dina ani chu chuan pupi ela thuzia chu a thei chung a hel ram thin thu a soi chuak mau peka
kavahan lom tak kherlo ti te kha voi thum vel lai a chiar chwa nuwa lo thei lovin pupi ela thozia chu a chiar chau thena ni ome adikang do soi chi mela pulo khami a soi tum khan pupi ela kha anui ring viau takna a nidanga anui ai chuan azalo deuh chuan ka hria khatiang mi huai sen thudik tak soi chuak ngam kha kan ton zeu zeu lo chuan kan ni khwa lo le zel don ni om takani ma se khabi hnu po khan kan thian pa hi ala har chuak thei chuang lo ma dina kha afiam tho emo ati tlat mi nan fakna hi chu thu takani veka soi chia na lam chi reng reng hi chu fiam tho ani in soi thei hi kan sim chuang lova kan har thei mi alo hetianga thian te zinga in soi thei chiam ang chi ni lo thil thalo dang po ka thian te hne na tang hian ka zir chuak treu mai heng ho ka kom ma te kha chuan mi na choi te hi ka hre thei em em a chung te hril lok lo chuan khoya ma hian chawk ai bo zen zen lo tu na hi chuan chung te hril lok chu soi lo kan ei na tur nge nge te po a hril lok hlek lova mi na choi top hi ngaya ka nei der to dikapa min ti mu bok tlai dar nga pel to a te hian khoya nge cho kan eyang o ti te hian chal kan la dom veng veng chang hi atam khop mai kalpa in an in thlen dona kan han phona hoi hom ve om tak hian hei in ina cho kan ron ei dona kan lo thleng trep to e te hi kan han ti dam dia ya lo ei lawang ti thu om hek lo hetiang thil thalo tak tak ka lo chin tak na chan hi thian swal ka kom wang liao liao ani pomo tur danga om lo nu le pa thu oi lo hi chu a thalo khop mai thian swal khom lo tura min fuina zong zong te khalo oi la chuan hetiang hi kan ni om hlek si lawa thian ni khwa lo lutuk nei hi chu ming chia te po hi a ming chia thlak ve reng renga chin tam lo atan a thakop mai nikum sang ni paruk engtik lai thla nge ka hre to lo dikapa bok hian mi ena choi turin min ron tur chuak le peka aza thlak dan kha ti na mai ani lo tlai dar nga pel to a LVR atangin min ron phona phur fashion hian mi ena choi na tur ka hria ania lo chuak le ro aron ti chela ka chhuwa pe to lo thu ka lo hril chuan win ang reng fe hian lo chuak chho le la sikul pui ko na khan lo om la ani mai hei pathara le monsa nga te po an lo kal don aron ti zung zunga tu te na nge kan ei don reng renga kan ti dek deka ama aya win zok ma hian chu tiang si se pathara le monsa nga pon min zot lo cho e na tur ka hria ka tia min zui mai nang po kha lo chuak chho le la ani mai aron ti le chela mi a chia hlo thu pek top mai awangin nial ngam ni hek lo ka thok chuak ve le ta nge nge a choi hun zat to a chuan sikul pui ko na ka lo thu wang maya monsa nga le pathara nen chuan an ron thleng pheya pathara te hne na chuan hei khoi nge min ei pui atuma kan tia anni pahnih la chuan ngai tha om fashana thudak vau vau chung hian kan la hrebik lo an ti ol sam eta min hruai tu pa ber la chuan in ti thei zet hian keima chau min lo ring don sia nangni pathum in han lang thut chu an lo phuna sa te tura sin atia anui tak kar kara tui khwa tlang lama kan tlan chawa puzama MP te ina min lo pui tamai kan lo rual rual chuan iwa han tlai em ve an lo ti ngal kan zui berala chuan por fashion hian ni e hei he mi te pathum hian cho e na tur ka hria ti an hria a min zui tlata the thang na tur kan zong ngala ti ngai na ka hrele tamang si lawa cho kha han chum bel le mai te u atia thiam lo chu min chan tir zok tama ma a keingat phei kha chu ka du lo tak meu mewa tur chhuwa lui kha kan ni ve nen ka thlawang te chu a hau ve ka lo ring kha ania a teu tamai si lawa kil khata ka lo takam chembo din ve vel mai maya chu tiang vel chu kan thian than khatena min ti du dan ania thian swal kom chu pui takani kan hming chiat lo na tura kan hming chia a kan mi za tha kan hlo zo vek boka kanu le pa te thu cha ka zom lo hi eng tiang che in nge kala tor chhun zom zel don ka hre to bik lo pui takani thian swal kom zet zong leitlang pui tuala ka tap le lo
khovel hi kadai dar lem lo khop mai han ti ela foreign te chu ka thleng ve to ang reng loi si man deuh khan re dila ka zina chu ka foreign jin ve chun ala ni ri hanin soi theina tur hlol ka nei lo tu te emo lung le jin tur thom ka hria a zui ve nge ka tum nula laka ni lo thil danga hi chuan han in soi lu ve mai te hi chu ka ol sam ve ang reng phiana kan pu te lung le jin tur thom ka hriat po khan in soi lu ve thei ka in bei sei ngal ka in soi lu tareng boka leitlang pui tual rap tur chuan ka in bua sai ri ro ve ta a ka phur khop mai han phur lo chi ka ni lo lung le hi kala bel chiang lo ani sa te a lo nap tak mial po kala ni thlek lo na khopui ani awangin ka chuan ve hrim hrim chu kata na moi ani han mi thla lok dan chai po ka thiam lo suang to ero ka suang to alok ve na sangang mai program poimo tak manga kal tur kan ni ba ka kalpui tur te minaran an ni lo boka nula laka po ka hoi cham ve thei khopang ka kor nei that zong zong ka sok fai tira ka phei khok chanin ka su fai ma minu tur te po ka tong ve khi amai thei ke min pom du khopa nula du tui lo te an lo om ve hlo chuan kho vela hian chu aya kho thlak hlel om chu kata na om chuang kher lawang avanuam don ruwa ka ngai tu ana thil lo lut ma saber chu hei hi ani lung leya ka jin phot chuan si thuam luai thlana ka va in ngai tu lung puam te te anga mathei lovin lal zawa thlana ka tapang chu ka lung le jin turin ka ngai tu ana sat berani wal hi ka tap don khop zoram khovela ka mi ngai san vor to pahni thana ka han thu wang mai tur chu mithain ka han mulok vela ka zau thau na sa to lutuk kalha phwa hwal zong zong min lo phwa khal tu fam lal zawa than chu ka tlo don khop chu ti te chiama alung len na leitlang puya chuan engti fakawa lung ti leng thei thil nge lo om bik ti ka va fia don ani ri ru a lua lo di alo langa kan tong ve thawasin male lal zawa khan khatiang bo ru ka tang khan engtin nge mo hetiang hla hi alo phwa chwa thei bik te reng ni karun fang le mana kan tuan na tlang tua pui le wau an vul le ta kan su ni nu khwa re an chang zo ta hring le thar na nem ten no bom ati mo kha ke ni po hian kan fang le thina hring le thar na nem te po hian alo bom ve thowa hetiang thumoi han phu chuak tur ero hi chuan angai na chai ya om si lo mi bi khi chu an omani lung lei khopui hi mai wang thei din huna an ding an mi sang te hi zofa te thidlunga an nep lo lal zawa ang mi hring hi zofa a piang le takang mo ti hi voi tam tak ka ngai to to thina ka du thu sam rama chuan ka pian tir fowa ama ero chu atak tak di turin ka be seingam thin lo mana chuan mo aba sam thla moya ka thlia sen thenau ba na ton tuna ero bul le sang thing lera thlia lo ten parvul tang anti heti lai chang a han cham chua mai na thin lung te hi chu o ava han rilin ava han leng tak em helai chang hi ka hria thiam pui ka tingam ve khang lang nun hlui ngai na in minung te min thon na thei dan hi chu hre to a ka in ngaya adu ber mai baksam chhol lenga sen shipar a han ton tir lai vela lal zawa hlim dan tur te ro hi chu zuk chut sak ngam har ka ti ngoi reng chuan aton tir hau bik rawang mole a mei chado thu sam po in aton tir kher lo mai thei iwa han tlo tak em khoite tikhan ti ta che ti pa in lal zawa kha abeng tai ta yang nge oi amoi lutuk iwa han thiam tak em ka in mem ti pa in lung oi takin amil pial velang ti mai te hi ka ngai to thina khoi zok po hi ni se a hlim om dan tur chu pangpar in ton tir satlia po ani kher lawang nula le tlangwal in mangai ngoi te khovela hian zalen na in hmuna lo chan ve to chuan om mai thai ani lo sen shipar mai ni lovin chatuan thunung te po an in ton tir ve ngei tura ngai ta ila kan ti sual kher lo mai thei ma se chu hun ve ke na her liam puya man alo ni mai thin chu hun
man lai lo changta nun hlui kan te thin chu ani lung lo tui kan don ma a kan ngai ban thei to ngai lo chu sen sipar vul chek mai an in ton tir lai kha nun hlui alo ni tamai si a lal zo hian tap chung na thlir le ta adem om reng reng lo ke hi adem lo pol tak ka ni ka ring ana em thin ani zofa te hi kan changkang ve tel telanga kan thu le hla tha te hlut na chang kan thre deuh deuanga lal zawa lei kum chiar chung rei lo lu lai lu tuk kha a poizia kan la hra chiang tel telang kum hni kum thum lek po anun kha po sei han ni le ram sela chuan thu le hla ko vela hian kan va han hausa le zwal don tak em o ton mang mola po soilung karwal pui si lo thawal dang ne na nui hia wa lengin parte ka tong thin che a han ti hlol mai te hi chuan nukhia fan lo thei lawani kan lua zo ngang lo te po hi do thu sam rama le mumang rama te tal chuan kan kai phar ve thin ani nga ya lal zawa hi chuan chu tak ngial po chu chang phak lo ati lu tuk dewem o ka ti thin o chhor tha eng hnuaya ma ten du thu ka sama lua lo tur di ma ni la pa te ngai lai ka bang long che a han te zui le zel hi chuan thina ti ur thei lek lek zokin ka sia ngai lai chu ban ve mai om khovel ramza wa hian meichhia te chu an tam te reng nen ma se aningot si lo he meichha zun hian hetiang tak hian lal zawa hi lo phuar ta lo sela chuan heng hla te hi kan nei don mi alo ti na ani loi si awangin lo thin urpui ngot chi po ani chuang mi alo kan tan hian mal som na ani miau si a eng po ni se he mi hring hi chu ami mal tak po in ka ngai hlu ran pa ve hrim hrima ka phua tur ni om tak tak kanun le ka thil ton le na in me em em hla te hi alo phua zo vek to a thana tra chu alaka ka bat ti mak mo ani ve hrim hrim leitlang pui tua la chuan ka tap don khop fam lal zawa thana wal hi ka tap don alom du thu sama chuaka ka tra theinan si thuam loi thana ka va in ngai to lung puam hasak nge nge ngai bok he mi te pahni leitlang pui te ro pui tu te hian an mel ka hmu ve ma in tatuan raman lo pan thot thota ka ho pahni ngot mai kan thu le hla kho vela si thuam loi hnu ma te han thlir wang wang thin hi chuan alo thi ma lu tukha a ui omani ti mai hian a ui om zia a hril zo nep ngot thian ka hra thin Selton official min lo hnut chia ringot po hi bokhopa che bai bok na thama ka ngai lo thei lo di if you could see my heart it is bleeding now a han ti te te a mizo tongin a han let ngam lo ki koi kwal vela a le ngam lo na tak hi a thiam chung chuan zia tilang chiang tu ani tlat si ke ni te pupi ela te han ni ila chuan in ti thiam tak khan kan let ve lo lo emo ani om sia tluk lo wal te kan tluk lo ming chiat na chu an ti thei reng ti du lo hun an hre tlat hi ani fo thin reng ani mizo tong kal phung pa nga ya dik thei hlek lo Dorothy fo wangin ti a han mang te hi tu ma hian a grammatically ya adik lo na hi kan soi phal lo a bo ruak ton han en hian fo man na hi amoi chung chuang lu toka adik lo dan hi amoi te fashion ema soi cho ena kan en phal lo ani ber mai ke chuan lon lova wana arsila katuma ani chuan leilon om lova zong ani ti te hi kan han in rilfia siak ngial thin takna a in rilfia siak chi ni po in ka hreta me ulo hetia da ve mai mai chi hi ani khoi ching pe na tan chuan apam mai lu lai lu tuk akare chu duain azim deuh emo chu o kati a chu ai chuan zau se kati chuang lo anarul chu aniam deuh emo chu o kati a chu ai chuan sang se kati chuang si lo ti ang reng te hi eng ti ti a han ngai tua chuak bi nge mo ani te reng ni heng te hi kan man pui ve ngam reng reng lo si thuam loi tong kam bi kliaw liawa kan ngai ania khoi pui ngam hi kan om mang lo man de ulok khan chanchin bu pakhata mi pakhatina ron ti ve chiam peka si thuam loi tong kam ang siar siar le ngalin chanchin buwa vek ka ang chuak ve ngala mi pa ngai tan chuan heng te hi chu khoi pui ngam chi ani lo aro pui lu tuk
si thuam roi ta bil liao liao ani mangai na chungchang a soina temol mai hi a thon thu pakhata hian mangai na inti hi a thalo mai tra na ni a hantia he thu philosophy thok zia te hi kan ngai to ave ngaim ka shelo tra na ni khovela thil ro pui bera kan chal fo thin mangai na soifia na na tra na ti mai te an du tok mai te hi chu avaro pui chiang tak heng thil zong zong ka ngai to hian si thuam roi thla na tra hi ka in thlashung mi alo ka in ti thei zo kang puten min vaulo ka camera stand ipu kwa lang te min ti vela ka thathona anep chuang mi alo engpo ka puang tulan ti pho chuan an ma ni po ka pokwal lop mayang lunglei mi pui te hian an mi sang pahni te hi ke angai san ang he hu le an thlan lung ringot po ka ngai hlut ang hian longai hlu ve lo po ni se poi ka ti mi alo an ni pahni wanga muhlek lova leitlang pui ka lo ngai nat ve ri ngot na hi arei to a an thla na tra hi kata na moya ka ti om hlia ani he mi te pahni thana ka tra theina tura hian ka van nei na hi ala top mai lo ka zai thiam ngai san kan zai thiam chuan om tam tak ta chinga anung chung nge ya ka mu chak ber ta zinga mi leitlang pui toy tir betsi ka wachi bai bik tur thlengin ka soipun luna o ka hlo a mini hlo ka ni pathara te lai hian an nu pui te le an fa te hria hlau ang reng tak chungin min ron chi bai kep ro o an ti sur sura khatiang thu min cha tu zong zong hne na tang khan thabna lo lata ila ka sahmi ma puar fe mai thei nuam ve mai takani ka mi ngai san te pahni thana ka wa tap ngei don boxi kan thlenna tur hotel thlangin kan book fel diam to a kan kal lo na chu kholawar lo che ina dang to thim hlimania ka cell phone a ron ral rala kan lak nak chuan kan puwan nei tluang ngei mai hian kan kal le theilo zema bok pia le yamin waka kal ngai na om lo aron ti tamai ka hoi vuala ka thle ho a leitlang pui tuala ka tap le lo achun zomna karon da le thuai don ya